Thumal hluihlâwn biakhlatna le pahnihna awm tawh a tuna alung thukim na lung thukim kan tih chuan pathum tlin tihna ania hmanlai chuan an thil chuanna lung thu an hmang thina lung thu chu pathum chian hmang thin pathum chian hman chhana hi pakhata chuan chuan ngaina awm lo ni a tuana tur nen pahnih chu a nget zo lo ang bel a lei pal hla awm atlem thayang bera chutin pathum ma hian bel a nget toka thing tua chomna tur le rol luna tur mun ol zau takom boka chu lung thu pathum man man chan niberina langa an man chan han sei chuan ram huai hlau wang te an tia then khat chuan a soi ngai nom thiam chuan ram huai hlau wang an ti chana chu ram huai khan lung thu ka chera tuma khat kati le ni kati le thum le li le nga ati achiar dik thailowa pathum kha chiar thiam lowa chuwang chon ram huai khan a hlawa min hnai ngam lo pha ani he an ti ram huai kha an ngai mol hle ni lo chon an ma ram huai mol ngai tu te khan mol hle ti na ni mai ram huai kha anin pathum an chiar thiama ram huai in pathum chiar thiam lo an ngai ti na ni chu eng po ni se kawlphethiltihtheihna ti hi enge ti taila kan threkher lo mai thei kawlphethiltihtheihna chu electric an soina nia hanin zotila electric hi mi Zoṭawng in soina kan nayem engtin nge kan soi thin ti taila atam zok chuan kawlphetha ni mai lom kan ti nge yang kawlphetha ti kha dik lo chu ni mi alawa amero chu electric ti hi mi Zoṭawng an soidan dik taka chuan kawlphethiltihtheihna ani je lal dialogue dictionary te pubuanga dictionary te kan ente u kawlphethiltihtheihna ti lo ni zelang ma se te du eme kan ti nge ni don kawlphetha kan ti ta a chu tianga kan kai toy nu po chuan kan hmang ta chuang lo asap trong jok zeli kan hmang ta deuh bera electric veng te phei chu kawlphetha veng ti la an du te lo ma an veng ming ma sa tui tu veng ti po an pu to lo chu ania hei adot le chuan kawlphekhawnvar hi kum som ni chin hnoi lam chuan an thelo mai theya manlai chuan torch light an tia torch ani maya sapina torch an ti hi mizo chuan kawlphekhawnvar kan tia zan han chhuwa wa na te an ken berania pathian biak in khomna te po zana ni chuan an pai deuh vek zelani mitin deuh thoin current te electric te thalowa kholaya eng tok lova chuwang chuan zan chhuwa ani reng chuan kawlphekhawnvar an pai nge thin kawlphekhawnvar hi tong hlui tak thawa a thenin si det ten tia a thenin me en an ti boka me en ti mang hi tam takanom boka si det ti te me en ti te po mi Zoṭawng dik tak vek thawania chumi po chu kan mang zui ta chuang alawa tin a ming dik tak a ming ma saber ni ngai thei kawlphekhawnvar ti po kan mang talawa tuna hian phone te kan neya phone a hian eng thei torchlight som om avekani phone a torchlight an ti hi chu flashlight tin an soi bera flashlight te po hi mi Zoṭawng a chon kawlphekhawnvar vekani a huam vekani amero chu mitinina an soidan angin namdang te po ni thawa kan thenam state ami te po ni thawa hmundang ami te po in asap rong jok ang hian an hmang zela chu tiang chuan kan hmang ve ta zel ani biakhlatna a awm le a hei hi chu mitam takin kan la thada u vekanga kan hmang ngai ta lo ti mai ania biakhlatna chu telephone lam chi reng khani maya telephone smartphone phone tin kan soi bera hei po kan trong kan da poi molo wang te sap trong man kan chak wang te ani chuang lowa vai chete te pon a khoi muna po smartphone telephone phone ti vek khan man dan ni renga chu in ti mu thil sap trong khawela dar zauzia lan na te pon yo me kan du reng wang mo kan tum ngor wang e moni lovin mitam berina kan vela mitina an mana wanga asap trong jok mang ta mai kan ni thirhrui om le a hei hi chu no pang vele chong chun an thelo sang tuna whatsapp ma whatsapp ang te mai telegram omani telegram hi atak tak chu
thu in thon na ania telegraph po ma thu in thon na ania chu man lain mizo chuan thirhrui an tia thu an in thonin thirhruin an in thon thirhruin thu a thon te an ti thrin ani tuna chuan chu tiang chu kan theta vak lo entlang om le ani entlang po hi a hria chu kan la tam zawk nge anga ma se man hi hlo ta vak lo a entlang kan ti chuan telescope ania thren khatin an soi dan chuan binocular te po hi entlang phir te an ti ni ome po ni se telescope chu mizo chuan entlang kan ti thina tuna chuan a sap tong zawk in a lu alan ta thirsakawr omle ni thirsakawr chu tunthleng hian kan la mang ngei na a cycle ti hian a thlak tin cycle ti po hi kan man na rei to viau tho thirsakawr kan man rual reng khan tam tak chun saigul kan ti hei hi an phua chan nia lang chu ran anan vulkan mizo chuan an ran vul chu kel sial hui ar vok te ni deuh bera bong an vul lova sabeng tung an vul lawa sanghong sen vul lawa sakor an vul lawa ni namdang atangan hriat chop vek ania namdang atangan hriat chopa khan bong oma sakor oma ni sabeng tung nen tunma an ran vul kha achungan chuang ai lo hrimhrima mi ran vul an han hriat thara khan sakor chia kha achunga chuan chi ni chumi changchoi chuan thir sakor ron chuak ta a achunga chuan chi lo ni ta a achunga chuan chi ni wang khan sakor thir chi ni hi tin thir sakor an ti ta ni na ngai thei inkhelhpui ti tong kampo kan mangai talo inkhelhpui chu tournament ania manlai chuan inkhelhlang tlai inkhelhlang u an ti chuan eng bek nge kan khelang ti angai lo inkhel an ti chuan a pet chi ni top inkhelhpui an ti po in badminton te basketball te volleyball te ni lo football ani top mai ni manlai chuan pui thei tak mai nia EPL te La Liga te Bundesliga te chu a hretu le en tun tam zawk daina Mizorama inkhelhpui chu en tu tlema se bon takani ane big lo Peter te pon angal kha pet liek ro an ti mai nia chu tiang chu inkhelhpui hi manlai chuan an ngai hlue me makap tenin chu thina tuna ero hi chuan tournament te kan tia inkhelhpui ti tong kam kan mangai talowa man that le te po a thavia o me a top na tan puakruk chu pistol soina nia puakruk khi cowboy buchia thin chuan kan hreve kanga manlai chuan cowboy buchia tura tam me mani mitam takin an chia thina pistol chu cowboy bua chuan pistol an ti mai lo puakruk kan ti deuh kher zelani hei hi a chan nia lang chu cowboy thon tu phua tu sa pho khan muruk pai chien pai tir thin wang le berina langa cowboy ho silai revolver kha muruk om chi ni kher lowa munga te muriat om te pom thawani amero chu cowboy bu kan mu phaka khan muruk ani deuh zela chu wang chuan puakruk an ti thina ni du tok le photang hriat chin atlema kan hriat chun te po chiang chia lo den kan han soi ve nok ania min lo ngai thlak sakawangin lo me